Tlangwal mel chata khawa mana chuan a hmangai jindai chu a bual faya asama te chuan oil rim tui chul sakin dua takle insum taksi in adara chuan a fopa nima sela a hmangai jindai nen chuan mo phurna lian taklen chua tur an neya wangin a ai thuyan kal chu arem lovani zana chuan chia lo tam takten zonin jindai chu lalpin dana chuan shwayani a laule khur chungin lalma chuan ave in lanani ahma a chuan thingthi in atana a inpum bek thuwa soya ti chuan lalina amut pui hun chu a ngak taran maya nima selalal chuan angun nam chu phorin atin zok ta tlat mai lal thu thleng alu ania changin lal chuan mutmu ala tu theime ulawa a chan chu diklo ta kalal thu thleng alu awangni in tha ani mayang ti hlaureng rengin anuna mang chawani chu chuan jindai om chu atinwam lo hle maya a chan chu lal thatura ron kal ani tlatani kumza chuang liam ta khan Ayodhaya lalram chu Sufan dynasty le Lavo dynasty te nandina chung dynasty pahni te chu lal thu thleng lu atu tur chungchanga chuan hunrei tak anlo indo to thina ma se Sufan dynasty te chu anchak e mawangin kumza chung te meu chu rowan lo rel to ani hunrei vak lo liam ta khan mi panau pang kumnga mi chuan lal thu thleng chu aron lu avele ta a nima sela viceroy chuan apom theilo in phiaruk na kalpuin lalno pang tak chu a thatta a lalukhum chu chu sakin ama ale ama chu lala ain puang ta ni nima sela chu chuan inlung rwalo nana sataka chok chuaka lavo lal chung kwa chuan lal thu thleng chu la kirle ngei tumin afanu jindai chu lal thatura tir atum ta ni jindai chuan du thlan tura nei lawa wangin apa thu soi chu azom mayanga ya ti chuan a hmangai wa mana chu lekha thonin in mu puya asomani zana chuan no pan la ya changa lo in hmangai to jindai le wa mana te chu in thana thu soi turin mun fial real taka chuan an in mu a jindai chuan akal ma in a hmangai chu athiang hlimna hlana du'a ma se wa mana ero chuan lo dangin an pahni chuan mo phurna an nei thule an du dana an khosak chu arem ri lo thuwa lo shila jindai chu a hmangai thule lala tha hun an nga angai thu shilin chumi zo chuan an in nei tur thuwa tiama ti chuan jindai chu buddha ma a chuan thingthi in adam chunga wa manatan chawa rin om turina in tiama tin a in tiam na abo chhia ani chuan lele van pathian ten shem na an pek tur thu in chia a cham zui bokani jindai chuan a meit puina in lalne na an mudun huna a dan tur te chu na satake na zirloka ma selal tha chu thil olsam takani don loti chu azir chuak bokani a meit chuan olsam taka a hne thei zela wangin indona tam taka hne na lo chang to tu lal phei chu ne a har hle don ti chu a ri chuakani jindai chu achia lo tam takte nen lal in lampanin ankal chuak ta a chuta chuan state danga changa ron kal me chedang pathum tenen lal me angin an omdona ma se an ni na chu aro pui vak lem lo anjinga fa pashin sak ma saber tu chau chu lal nu ni in power anei theidona anjinga om ma saber wadi taknyal po chu lal ina chuan a om na re to hle ma se rual ban lo fanu chau a shin sak theya wangin lal nu ni turin atling big lovani chumini chuan nula pathum ten an senior lady wadi chu wahmu in zana chibayan buka wadi po chuan nel om taka lo dong songin alo lom thiam hle dima sela athin lung takero chuan da bo veka du'a atu emo ber chuan lal chu fapa an shin sakani vai chuan adin mun chu a chle dona abik takin jindai mel thatna chuan ati hlau thong hle ani ti chuan an chwa vele ai en thiam chu thamin lalin me che pathum te chu amut pui lo nan mala turin hati a abik takin jindai chu a el ruk berani chuti lai chuan lal chu indo na hmuna a ummeka atha tak lal chuan amanglam thlenga ati thaya wangin amu theilo le thin rim lutuk chuan akianga ding achia lo chu atha pha ta hialani aril roha damnan rang takin lal ina akirle a chu vele a meithar pathum te chu in bwal fain an in che ta hliau hliau maya lal mutur chuan an in ring to hle
Nima sela ninga zet aliam nuwa po lal chuan arun ko reng lo maya. Chuta jindai mang angle man mo to lutuk chuan lo nga rengot mai chu du lovin ama nge in lal chu va mu atum ta a. Nima sela wadi chia lo te chuan lo mu in an lo dang ta ngal. Jindai chu zil chun zomin an dan nei te chu an shila. Lal mei ron thleng thar te chuan lalan mu ma in ai en thiamin an kut ziak alo en sak photangai thule. Ani chuan lalan mu nana hun chatur alo thlan sak zel thin ni in an shilani. Ma se ai en thiam chu lady wadi in alo thama wangin jindai chuan lal mu nan hun tha ala nei lo thu alo shila. Chuta jindai chuan du thlan tura nei lo wangin a mangai wamana nena lekha thonin apuina adil taringotani. Wamanan lekha amu rwal chuan Ayodhaya chu athleng ve ngal thuaya. Khopui chunga pagoda anlo sakmek chuan amitala angreng hle. Na thokte chuan lal project poimo takani thule an sakzo huna lal chuan ama nge in ron ena tum thuan shila. Chu wamana chuan rem changa lak tumin ai en thiam thu soi chu pui thu na mai ani zialan tira tum tani. Zankhat chu papakhat hi pagoda chepa chuan alona. Check-in aron den chia theinan lightning attractor chu a chepa da in. Relo te nuwa pagoda chu trek chuan aron deng tangeya a ke dar chiang hle. Lalina lo shiat chuan anga even hle maya. Chu ai en thiam chuan rem changa lo mangin. Tharau suan na tho ani ngei thule lal mei zinga chuan rin omlo lal chia na do tur an omnia arin thuwa soita a. Chu wangin a mei pathum te chu an rin omzia chian ani ma chuan mutpui ri lo turin lal chu aron ani. Lal po chuan ai en thiam thu soi chu oin mithar lum lu na ceremony po chu ason hlale taria ti chuan pagoda chim en turin a chuak zui lala chuak ti ashiat vele jindai chu wamananen ramhnoya arukin an inmuleta a an che dan tur te chu soi dunin ruwa manna thar an siama ma se a riski mai baka jindai chu tha ani pha theya ama ero chu du thlan tur dang wak an nei chuan lawa wangin an kaltlang pui tho chu angai ani lal chuan pathian ten aswal na chu an ngai dam mai don lo ti a chianga chiat na thleng po chu athil ti ra ani in angai bok thokle khata pagoda nunglama chang chuan brick in khong ri hi an shia a jindai chuan lal thin lung an ne theina na an ra man na chu kalpuin chumi tur chuan thi hial po a in huamani lal nena chuan pagoda sim chu tharau sual na tho ni lovin mishing thil ti ani ngei thu a shilfia ruasur hun laya trekin pagoda arun deng chu thilpa ngai lo ani lo thu soi phodin voi khat den ringota atlu chingal mayero thilpa ngai ani lo thu soi thunga asakna na an thil mandik lo wangani arin thu soi bokin lero chan chu atike a quality chelu to gani thu te halpo hal that lo ani thu te le an le man po chu aro that man lo thu a soi zela lalpo chuan a thu soi chu om zenei tlatin a she vetani ma se rin lel ruk na deu ala nei thawa wangin jindai chu chem nen chuan atin tangala chutiang thila shiat em na chana zo chuan jindai chuan alu tuam na chu phelin a meizinga pakhat ani thuwa soita a chu vele veng tu te chu an hoison ngal vekani jindai mel thatna chuan lalmit chu ala ngal hle a engwanga chu muna chuan omnge ani zuatin jinda in chan na apek ma chuan officer te chu jindai man tur chuan an run thleng ve che a lal meitan phalna telova lal in chwa san chu dan kal tlatani awangin jindai chu ti hlum turani a chuta jindai chuan dan chu ashiat lok vek thu soiwadin anun na intwar don po ni se lal dan chuan arin omta tur thu soya chu chuan lal chu anne viawani jindai chu arubi zungbun pakhat hi ape a chu zungbun mangchuan adu apianga dil thei thu ashil atuka jindai chu athu boy ngai tu aturin great hall a shwayani a jindai chuan athil ti chu laltana arin omzialan tirna ani thu soin pui thu na ti vel arin velo thule pagoda po chu tharau sual na tho ani arin lawa wanga chui chiang tura wakal chuakta ani thu soifi ani ai en thiam chuan lalin jindai chu azo amayang ti alo hlau hle a ti chuan lal chu fui porin jindai chuan dan abo chha ta wanga
thi tura achunga shremna le ko ngei turin alo ngen ve chena chuta jindai chuan ai en thiam chu anok sakhle don ti sia in chiatna thlenga chuan mo phurtua lan tir atum ta a lalle a mei in mutur te alo dan zel dan le adot soite chu shil vekin alaka arin omlo dan zong zong chu lala shil ta veka chu chuan lal chu ati thin rim tak zetani choble chilin ani na atang chuan apai thlatangala alal ramatang chuan anot chuak zui bok jindai chu alo lomin a filim don ta emo alo ti mana ma se lal chuan thi turin achunga shemna ale ko thua soita thut mai chu vele jindai chuan akonga athu ruk chu phor chua atum man rum ruma lalin tha atum thawa wangin lal chu tha ngal mai atumani nima se lalal chuan anil ruwa thlak le ngala amel thatna chuan anun na azwa sakani ber thitura shemna apek chu ti niam sakin voisom ni vuak le thlakhat chung lal ina khungbe turin thutluk na siam ta a jindai lom lutuk chu a tho hwai mai ani tisuan chia lo me chia ten athom no li sakin an vota a an vuak nat e mawang chuan ni khoshelavin a nge nge a lal chuan khongai nalan tirin voto lo turin a shil tichuan a chena shwain hun rei tak en kolani a arun har chwa ni chuan lal chu jindai chen a chuan alo thureng mai jindai chu ama akunin anun na azwa sakawangin lal chulom thua shil molmola chuta lal chuan khongai na dil tura azung bun pek aman lo chante chu zotin jindai chuan tula ti lo thule lal thatak ani angin alakarin omtu chu ati hlum don lo ti achian thu ina changa chu chuan lal chu ati lomin jindai chu anga event a sota ma se chu anui mel chuan jindai lo na chu ati re tak tak chuang lo lelama ai en thiam chu khwa atanga no chua an lo tum meka lady wadi in amu chuan akhongain ama wangani ti chu a sheverenga ma se ti theivak ane bik lawa wangin arang ka chak zungbun hlutak pakhat chu ape a an khwa a wakal tura shilbokin chu muna chuan ama alo en kol tu tur an om thua shila chu vele ai en thiam lom lutuk chuan a thu shia te chu lady wadi chu a shil ta veka jindai mahun chu a en hle thule sang tak thleng thei tura theina anei thu soin atlai ma a that ngei turin a ron ani chu thu chuan lady wadi chu a thongin a chi ai ngala chuta ti dan tur shelo taka a omlai chuan lalin ron mu in ai en thiam chu a thu pe ka che ani ti asia a lady wadi nun na chu zo asak ma se a hwang chin pel lo turin thien rim takena wawa an mei che in elna lama a in ro ngai lo thu chu soibokin chu chuan alal ramati boya ni ero chuan thina a ma chhon ngei tur thu a shiltani chu vele lady wadi chuan lal chu pomin lal nu ni na chu peto mai turin angena lal thu thleng alu a ma dai to achangle a mei pathum te ron in lan ma achang to a arong lo bol sak to tu ani awangin lal po chuan alaka engemo chen feelings anei ve thawa ariru tur po chu a hria thiam pui hle ani ma selal chuan ma sanga changa an dan nei fapashin saktu chau chu lal nu ni na a hlan thei thu ina changa chu vele lady wadi chuan fapa peturin lal chu tap chungin angen lalpo chuan chu angen na chu alo hnial thei bik lova lady wadi angen na ti hlotling tur chuan amut pui tani atu ka chuan lalin lady wadi amut pui thu chu adar ngal thwaya jindai chuan waman hne na lekha thonin vuak atur dan tele palesa thil thleng zong zong te chu ashil ta veka vanduai thak takin chimlam lal chung kwa changaron kal tan yongi chuan an lekha keng tu mu pui thlok lai chu lo mu in jindai chuan engthile motak ti ruk anei chu aring tani chumi she chuak turi ro chuan jindai chu a chen na hmuna awatlo a chu hmuna chuan adu reng wangaron kalani lo thule du thlan tur anei lo wang chawa ron kalani thu te soin jindai chu midang te ellova in enkol dam phot turin a cha a ti chuan an rama changa aron ken dam doi chami chu jindai hnung zanga a hliama chuan chul sakin a chem vel boka chumil han chuan a metin jindai in kota sawat chole abom ruak hi alo mu chuakani chuta cha chuan tan yongin jindai chu pon lam mi nen an in be pop thien ti chu a hre chiang theita a
ma se athu sha chu tu ma shil du lavin hun rem chang tak a ngak zo ka midang te thuruk a hriat vek chuan tu ma in an timwal phawin an hnoi chia ngam don lo ti chu a hretlata ami je poi soilo mel tak te chu lem chan na vekalo ni nireilo te nuwa pangai takin lal mei pali te lumlu na chu manani a lal swan an lu chunga tui thiang lim chu lei thevin an chala chuan mal som na lan tir nan dot pathum hi thilwarin a chut sak thewa ma se jindai hun arun thlen chuan lalin ati dan chu adangin adu sak bik ti chu alang chiang hle a akhabea dom sakin amita tak chuan a en boka amal som na chu a hlan zui ani lady wadi chuan athikin lal ngai sak a hlo the nan ni khoshelavin atludera ma se a hlo cham chiang hle lal chuan jindai chu adu sak bik ti a chiang ta hle a ti chuan a chia hlo ten jindai chia hlo te chu va bia in akianga zan hun a mandona wanga in ring turin an vashilani chuti lai chuan jindai chu wamananen an lo omdun lai takani awangin a chong hle a darkar chan veliam ta khan wamana chu jindai te khwa atanga chia hlo run kal thar anga intuamin pale sa chuan ron luta jindai chu lalnen zana an mudun don ti asya chuan aril ruan a hle a ma se anal thuthleng lua tura anwa manna siam a hlo tin theina tur chuan a mangai ber chu a hlan nga mangai ti a reve tho boxi ti chuan ama nge hin jindai chu bol fain mi padang kianga mutura akal tur chu lungche takin alo thlira ma se thil chu an be se angin akal tluang mai lo lal chuan thata kalo mut pui ve mai lo chuan angun nam phorin thatura ron kalani le ni lo chu azo tamaya chutiang taka a invent thut na chanpo thatum tu an omwang ni in chumit lai chuan a sipai ten lal thatum tu pale a chem tam tak te chu an man sakani nima sela na sataka an zo nuwa po lal thatum tu chuan engthil ma asoi du lawa chuta lalin thirling salutuk manga avau chungpo ala in puan du lo chewa wang chuan a thin rim lutuk chuan angun nam mangin a that ta mi amayani jindai hlawlutuk chuan khurzo izoin lalta na arin om thuwa soya ringsham turin lalchu angenani chuta lalchu ataksa mai baka aril rulam thlenga a chau to ema wang chuan jindai chu bo in a chatla zui noka chu jindai chuan rem changa laka tha tumin asama aze thilzum chulak chwa atuma nima sela ataksa chu delbe tlat ani awangin atal chwa thei mai chu aring lo le dewa chutia ain ngai to boy lai tak chuan lal churon har chuak le thutin jindai chuan a hairpin chu ada lut le wata lauthong ang dewa omin lalpo chuan ngai tu ana fim aron pule ta a ti chuan jindai thomno te chu phel sakin amut puita ni hun enge mochen aliam le nu chuan indona muna an omlain ministerin lalchu apuan ina awatlo a fapa ane theina na puin enge mo hi arun ken saka blanket in zial han phelchi achuan achunga chuan nula mel thatak mai hi alo omreng maya chu nula chu longkham ni in marlama changarun kal a meizinga pakhat alo ni a lal chu mutpui tuma chai velin lalpo chuan alo nar le thei big lo ashiat mi alawe ro pon lama tang chuan tu emo hian thal nen atin ran maya chuta puan in atang chuan meichhe au thom lo chuak ngalin minister le asipai te chupuan ina chuan an lut ngal thuaya van nei thlak takin thal chuan lal chu alo fu lo hlawa longkhami chuan thal chu alo don zo ka wangin adara chuan hliam atuar thunga lal chu longkhami chunga chuan alomin rang takin palace lama ashwai ho ta ngalani jindain chanchina hriat vele longkhami chu avatlo ngala lalne na chuan fing dewa thil soi kwalin palace achwa sana wanga vuak ato dan te chu asoi chuaka engtin nge longkhami chu lal chuan shemna ape kang ti hriat adu wangani nima sela lal chuan longkhami chu a shem lo mai ni lovin a ruby zungbun pakhat chu a petel ta hlau zoka thina lagata a chan hima wang chuan ngil nei na ne na rul let adu thu soin longkhami chu lal du saklo ber aron ni ta daya jindai chu aron hlia khurang hleni nima sela thil thleng chu longkhami ruah man na vek alo ni a
minister nen chuan chung khat ni in lalnu ani theinan minister puina chu angena lalnu ani chuan annal chung kwa chuan thilti theina an nei let le theidon ni in soyani ti chuan minister chuan nawak lawa longkhame kap fu vel che aturin thalkap thiam arwai ta ngala longkhami chuan hliam te naw tuarin chu laldu sak hlo nan a mangdon ani nima sela minister chuan longkhami chu warning pe in lady wadi chuan thlathum mi nawa pai mek thuwa shila fapa ashin vai chuan lalnu ni na pek ani ngal don ba ka lal meidang te chuan chance an nei to don lo thuwa shilani chuti lain jindai po in lady wadi rai thu chu chum tu ne na changin alo she ve cha a thlaphang ta hle lalnu ni na achel ngei theinan wamona chule kha thonin apui na avadi le ta a be seilo takin mupui thlok chu tan yongi chuan alo mu fu le ta tlat mai jindai in tunge le kha a thon ti asia theinan a mei chu jindai me zu ru turin atir ta ngala ma se jindai me chuan zu ru tu anei ti sia in me pui zinoi noi kara chuan akal sang thei ta hlawa wamona muturin tempula chuan akal ta dayani wamanan ran nung lema siam box achunga damdoi omchu jindai me alo pe a naw chia theina damdoi ani thuwa shilani zana chuan ametin jindai ne na chuan naw chiat na damdoi chu lady wadi e tura pol turina ti a ma se jindai chuan nupum chunga naute poi soilo tha chu alo du lo wamona chuan jindain angam don lo ti asiat loka wangin ame chu ti turin alo shil lok to a ma se jindai chuan chutianga ame nunna der thonga da chu adu lawa wangin adam doi ken chu a chu sakluya ama ina ti tur thuwa soyani ni rewak lo nuwa lady wadi pum chu arun na ta wak mai damdoi lam thiam ten thei top an chua chung po in lady wadi chuan a fapa chu a chan ta thawa chuta ame chuan lal chu chui chiang turangenin accident ani arin lo thule lady wadi chuan naw achia theinan tu ema in turin a shayani arin thuwa soya chu vele lal thin rim lutuk chuan palace chung zong dap chuak turin achia lo te chu thuwa peta ngalani ti chuan lady wadi maid le chia hlo dang te chuan jindai chen na mun chu dapin damdoi rin lel om deu akol le gol lo te chu an zong ta ngala jindai chuan adam doi chu an mu chuak mayang ti alo hlau hle lady wadi maid tin adam doi da na bom an highlight te chuan jindai ril ru chu hlo thon na ina khat ta ngala ma se alo ruak vek mai engthil ma an mu tak lawa wangin wadi mei chuan lal meidang te chen na chu adap le ta a tan yongi chuan lady wadi breakfast chu tura polani ringin wadi mei chu lady wadi in enge zinga e azota a chuta lady wadi mei chuan asanga e turim chu diklo dewa asia ta wanga a e tak lo thule marcharot le ma zong chau a e thu ina changa chu vele tan yongi chuan tu emo in marcha a chuan turan polani arin thuwa soitani chuti lain marcharot siam tu ber jindai chu achi aina sahle a ma se marcha a chuan tura pol wanglam nilovin adam doi bo matur abo tak dai wangani a chuta ame chuan akong shena adam doi thu ruk chu aron phortani jindai chuan ame tin lady wadi chu turin ashayani aringta a athin rim lutuk chu ame ta hau shapa an in nial na lama chuan damdoi bur chu an thlaupal ta hlau maya chuti lai tak chuan lady wadi mate te chu ron kalin chuata evidence lo let reng chu an ron la ta ngalani jindai din hun chu ader thong ta hle a amed nen chuan chuak theilo tura kal nan tlatin an thu boy ngai to hun tur chu an ngak taran mayani nima sela jindai me chu lady wadi tura shai tu anilova atira tur chula in shai chu tum ngei ma se jinda in phalna apek lawa wangin apuitlin ngam talawa lawni nima sela lal chuan poi soilawan ni ti chu ashelova physician chuan jindai boxa chuan natna ti dam the herbal dam doi chak tak maya om thule tam tak e chuan thi na hiana thlen thei thuwa soi chuan jindai chu a thong chiang hle a achan chuwa mana khan dam doi chuan thi na nilovin naw chiat na chau a thlen thei thuwa soi wangani lal chu jindai laka chuan a thin ur hle maya
thik na awangin afapa atha sakani aringani athin rim lutuk chuan jindai chu tha ngal maya dua ma se jindai chuan athiam lawani lo thu soin lal khongai na chu angen lom lama physician soi anga a herbal dam doi chuan mi athat theiani si chuan lady wadi chuan naw achiat mai nelovin athi pui ngei tur thua soya chu chuan tur chu ata ani lo ziale tu emomi dang enroll an om ninge ya alantir thua soita vekani jindain lal chu ni kha chung hun pe turin angena chumi chunga thil swal ti tu aman chuak lawani chuan tur chu ama nge in eya a inti hlum tur thua tiamani lalpo chuan athu soi chu oin hun tha chu apele ta a ti chuan jindai le ame chuan breakfast atan wadi in enge a eti chu sha chua antum ta ni chuta an be seilo takin tan yongin alo ti dinga zinga jindai marcha rod bang alo phone that chu pe in jindai chuan a han hnim china arima diklo ti chu a she thei ngal tan yongi me chuan choka amit omzong zong te an chui chian thule marcha rod eya piang te chu pumna le thipu ta an omvek thuwa soya alandan ringo ta chuan tur ni chi alovin herbal dam doi che khat thinei matir thei tu ani a me chepa ngai te chuan e ma se an that lo pha lo nia soin me chenau pai mekin a e ro chuan nau chiat nge nge na ani thuwa soya tan yongi chuan thil swal ti tu chu longkhami ani aringani jindai chuan tan yongi chu apuina awang chuan lom thu shilin manmo takin an chuak le ta a ti chuan ame tam tak shwain longkhami in kota chuan an pung khom ta chiam mai ani jindai chuan athil swal ti fiana thata kan mu chwa thule evidence chu lalma a an phaulan tur thu soin a auta a chu vele longkhami hlau lutuk chuan ame chu evidence ati chiat le chiat lo azot ta ngal ti chuan azana zanin ame chuan adam doi thu ruk chu midangin an mule mulo awa chek ta ngala chuta chia chuan jindai te thang kama antal ok ta ni jindai me te chuan an lo zui ru renga ti chuan evidence chu chu sakin longkhami me chu an manzui anthil ti chulal ma a puan zarin a om ta veka lady wadi thin rim lutuk chuan longkhami chu tuisa nen thein mi zong zong ma a chuan ko ta thlak da chiam mai ani ma se athil ti chulal chuan adem haulawa achan chu a mezinga alo du sak em in tura shain anau pai achia tir miawa atopa longkhami chu phatsan tu puan ni in lalthi sen kai atha boka wang chuan thi tura achung thu rel alo ni tani jindai chuan poi soi lawani na chu fin fia theima se lal chuan ala ring thei chia chuang lawa ril rutsia apulawani si chuan engwanga tur chu kol nge ani a hrethiam lawani chuta jindai chuan me cheni chu a har san zia soin khongai nalan tir loni se midangin anti nat ma a tur chu a in dai to tur thuwa soya chu chuan nal ril ru chu a ne in jindai chunga chuan khongai na na sa tak alan tir le tani chuminia tang chuan jindai chu akal na huna pianga ashwaya indau na huna thleng chuan shwai zelin jindai la chu anau panlain apa in indau chungchang alo zir tir thin bok nen ro rel athiam em mai boka lalpo chuan a ring tul tulin politics chungchang te thleng chuan a soipui ta thinani thakhata liam le nu chuan lalrem ti na in jindai chu an khwa a apa tlo turina kir le a apa chuan jindai chu lalngai nat berani ti asia chuan alomin lal chu fapa shin saka lalnu ani thuai a be se hle a chumi huna chuan lal chu pai thla in ama lal ram chu adin vele theito donani atuka jindai chu tempula kalin buddha che baya buka chuta anung lama chang chuan wa manan ron kwa thutin jindai chu afop ta ngala ma se a ai thui kalpu ya tum chuan jindai chuan alo nam son ta daya achan chu lady wadi thi na thlen thei tur pe a dot a shilwang le lalin atha pha che pawangin wa mana chu angai dam theilawani ma se wa mana ero chuan thil swal ti anei na shelawa lady wadi in fapa ashingani vai chuan jindai chu lalnu ani theidon lova anra manna chu athol vek don ni in a soyani chu thuwa shya chuan jindai po in thil dangaril rupek chu atum to lova ati tur poimo ber chu naw pai wada fashion chu ani ti ashiani
An khwa atanga ale le nu relo te a jindai chu arai ta a chu chuan lal chu atilomin a ai o tu tur fapa ashin ngei po a be se hleni lelama jindai rai thu chuan lady wadi chu atilungai hle a chuta ame chuan jinda in nawa chia theinan lady wadi chu engemo tak ti turin acha a ai en thiam thu soi angin jindai lal nu ani vai chuan ayodhaya lal ram chu chiat na ina tuam tur thua soya nima sela lady wadi chuan chutiang thil thalo chu ati du lo thu soin lungkhami anga naude poi soi lo thatur khopa aswal lo thu soyani ama ero chu miswal zong zongin an phu tok shemna an mu ve kherlova lungkhami chuan thi na khop hial thil swal ti ma se tha ani ta chuang lova vuak ani nuwa dam chung tang turati ani le ta zo kani achan po ministerin ai o in lal chu alongen saka lungkhami thi na chuan apa heldir maya lo thu soya wangin lalpo chuan anun na chu azwa sakshama nima sela lungkhami chuan beidon mai chu ala tum lo hle phubalak da hun rem chang azong taran maya chuti lai tak chuan ame tin ronlu in jindai chak leuna asha chwa thule chu chu ama ti chetura a tha tok thu soi darkar chan veliam ta mai khan longkhami tlo tura akal na lama chuan tan yongi le ameit panni te atoka alau thong lutuk chu abirung hal wadani chuti lain jindai chuan lekha thon ziakin palace pona wamana chu arai thu shil turin mupui mangin lekha athon chuak le chia chu chu tan yongi le longkhami mei chuan an lo mu ve ve ani chuta tan yongin ame te hne na chuan jinda in pon lammi lekha athon na ani le nge yarin thu soya ma se tu chia nge athona shat lo thu soi bokin spy che in chutianga pon lammi abiak po arin thu te chu asoi zewa chu chu longkhami mei chuan lo shefu in api hne na chuan a report a vekani ti chuan longkhamin chui chiang tura ati angin ame chu bazara akal kwal tangala thalkap thiam te chu mupuyan lo mole mulo azot ta hlomani chuta mi panau pang pakhat chuan a mu ngei thu soin van lam chu akoka longkhami mei chuan lo apek tur thu shilin mupuya mu na lama chuan a in hroi tir tangal chuti lain wamanan lekha thon chu alo dong ve che a achan let na ziak ngalin thil engki malo boy pui tur thule an omdun wat tur thu te chu alo ziaka ti chuan mupui ke a shui ne na thlungin thil thleng tur she hau lo chuan a thlo tir le tani vanduai thlak takin longkhami mei chuan alo muta che a thalkap thiam te chu ka thlak tirin a ke ya lekha thon lo in thlung chu ala ta daya ma se tongdanga alo in zia awangin a chiar thiam lova ti chuan api longkhami mu turin ada thatani mupuyan ka thlaka wangin mi panau pangte chu a in thiam lo hle a wamana hne na chuan kalvatin mupuyan ka thlak thu te chu awashila ma se wamanan awa mu chuan lekha thon chu alo om to lo du thlan tur danga om lo ti sha in jindai pa thuking tu angin pale sa chuan aluta a veng tu te hne na chuan jindai tan thupoimo tak aron ken thu asoyani ma se mi pa ani awangin direct takalal mei mu phalsa ganilova ti chuan jindai mei chu engkim shilin longkhami mei tin an lekha thona ti likaut lo nan ti dan ngai tu awat turin acha a chu thu chuan jindai chu ati chi ain a hlau thong ta hle mi padang hne na lekha athon thin ti hriat chuani vai chuan a thinge don ti a hria a ti chuan abula chemte chula in longkhami mei zong tur chuan a chuak ta ngal lelama longkhami mei chuan zela api muturin veng tu chu alo thama vanduai thlak takin tanyong le ame te chu alu chautur zongin an lo chuak vele chia longkhami mei chuan an kalson hun ngakin thingkung phena chuan a birutani ma se tanyong mei chuan lo mu in a che dan rin hlel om lu to ka wang chuan a vota pop maya angonga le khathona oran mu chuan tanyong chuan chiar to mina gun naya ma se ke pen thom an thia ta wangin an kalson le ta dayani jindai le ameiten chutia longkhami mei ni khoshe lawalo le drengan mu chuan makan ti hle a chuta ataksa chudap kwal ngalin wamana le khathon chu an zong tangala nima sela an mu ma in longkhami mei chu aron har ta thut mai jindai chu arek bet tangala
ma se jindai me chuan hnung lama tanga lo be ve in jinda in athuruk vongtla turin longkhami me chu chemte nen chuan avauta a ma se longkhami me chuan lo hnialin mi padang nena an in ngai zon thu chu lal nena asoi vek tur thu in avaulet chuta jindai chuan atha maya ngai ti sia in vi hlum maya tuma ma se longkhami me chu achak ema wangin ati thei mai lo an in be na lama longkhami me chuan jindai beng be khing chu apo thlak saka jindai beng chu athi na sa hle chuta longkhami me tin jindai vi hlum atum lai tak chuan ahnung lama chang jindai me chuan aluwa achuta chor maya ni khoshelavin athal zui tani evidence ti bo turin jindai me chuan me dang pahni te chu ruang tuam tirin tuya athe thang tira nima sela an har satna te chu ala kyam chuang lo longkhami me chu thi to ma se lekha thon chu mu chwa ani tatlat lova a ui re na awanga man hlau reng rengin a om phani atu ka chuan longkhamin amit ne na tang chanchina hriat mai lawa wangin thil dik lawa om ti chu a she thiama ti chuan minister puina chu adil le tani minister in lui kama jindai le ame ten thil zonan nei ti a mu chuan eng thil thlenga emu in nam noina ane nge chu aring het ta ngala chuta tlailam dewa chuan khopui pona lui kama longkhami me ruang chu an mu chuak ta a akut in hum nget tlat chuan amitala ta hle a han ke hon chuan beng be man to tak a hum ti a mu a chu vele longkhami chuan ame chu jindain a that ti a shethiam ngal a chan chu beng be chu lalin jindai a pek nge yani ti a hriani chu mai ba ka minister po chuan zinga jindai a mu tumin abeng le lam chu a hliam ti chiang takin a mu a chu wang chuan jindai chu twal thatu nge yani a ring het ta burani ti chuan twal thina chungchang an chui mek thu soin jindai chu zona awazota a jindai chuan lo thon na nei me alo ang mai hian longkhami me chu a mu lo na are to thule a thi na chungchanga chuan hriat a nei lo thu soin dam dia hian alo changa ma se ministerin abenga ti na dan a hanzole chuan jindai chuan abeng be abe na lama ati nat ani thu soin thin rim takena chang veta a chuta minister chuan ala du tok mai lo beng be chu mu tir turin atile tangata chu vele jindai chuan na takalo an khumin a che dan chu angoi bo pui mai lo tur thu soin a hau ta shep maya ma se minister po chuan a hlau ai lo thudik tak ala hria chu angei tur thu le lal hne na chuan engki mala puan chu avek tur thu a soi ve ta saka chu chuan jindai chu atil hau thong ruta hle minister chuan abeng be khing chu a mu chuak ani a ringta a ti chuan a ming chiat na thai bo turin pon lama a mangai waman anen chuan ruam manna an siam le tangal wamanan jindai beng be le zungbun chu rangka chak dang tam tak nen sumdong ne na ashala chuta lal chung ko rangka chak shal ruk ani thu minister in alo hriat vele a infia turin akal ta ngala jindai beng be a mu chuan minister chu a thong le engtianga local nge ani azo chuan sumdong pa chuan rugru hne na tanga a le chon ani thu ina changa meche pakhat pa le sa tanga thil ru chuak thina om thu soin chunu le rugru dang an inhnial boy na lama chuan rungru pakhat zokin meche chu awahlum ta ni ina soya chu chuan longkhami chu rugru ni in rugru dang vekin athat ni inalantira ma se minister chuan a oi haulo thung klere uchu jindai nena kengin ata ani le ne lo chu azota chuta jindai chuan ata ani ngei thule ahmani dewa mi in an ruk sak thu chu asoya ma se minister chuan jindai chu aring chuang haulo atlere uruk sak ani laya engma report a omlo chante chu azot le ngata chuti lai tak chuan tan yongeron in lan ve in maktak main jindai do choi chu aron khu sakta dai maya longkhami me chuan pa le sa aron kalapianga tlereu aruk thin thule jindai tlereu mai nilo arangka chakpo abo thu soin tlereu tam tak zinga rangka chak ngun chu ata ani nge thuwa soi zuya ti chuan tan yongi thu soya wang chuan minister po in jindai chu akal san maya ngai tani ma se jindai chuan engwanga tan yongin chanpui thin nge ani ti chu a she thiam lo hle a boina ato apiangin tan yongi chuan athan pui zia
ma se englok na ma abe se ngai lovani thlakon nuwa chuan jindai chuan Ayodhaya la optu tur fapa chu ashing veta a chu chuan lal chu atilomin a fapa ma saber chu adwat le a fapa ashina wangin jindai po chu lal nu arun ni veta ngalani a fapa en kola a boy thei e ma wangin jindai chuan palace chu a chwa san ngai tame ulova chu wangin wamana chu jindai muturin palace a chuan ama nge chu akal ta top maya dan ang taka lalnu mel amu nge thena turin wamana chuan brahmin lal recommend na lekha nen chuan lal ina chuan na adila ti chuan van nei thak taka na chumu in palace pon lama biak in vel en digna thok turin an lo da ani ti chuan lalnu jindai chu pathian chi bai buk chuan lamin biak ina in mu puya chuan a somta a an in mu rwal chuan nge taka in ko in hun rei takata an ruwa man na ti hlotling turin wamanan jindai chu lal shai hlum na tur apetani jindai chuan a hlawin a she hle a fapa chu lal hna shwain lal chuan in chuang takin a fapa chu alal rama chuan a in mel sha tira chu lal ram zau tak chu engtik nia emo a fapa ta tur alani thu soin kochen khat helle boina chok chuak tok chu akha to kin la reng ma se a fapa chu hlau lo tur le atana a reng tur thu atiama chu chuan jindai thinlung chu a hne tak zetani ma se lal thatura ruwa manna an siam chu kaltlang pui thawala tum renga ti chuan a fapa chu a met hne na pe in amut bo ma chuan mut hil tir turin a cha a chumin hu chuan tur chu thingpuya chuan polru in lal chu in tira tumani jindai chu hadam tak angalan tumma se a mela chuan a hre zia chu alanga lal chuan in dona wanga lunga ya ni ringin a chung chuan Ayodhaya atluk chiat lo tur thu ashila tin an fapa po chuan lal thuthleng ala luwa ngei tur thu atiam bokani chuta jindai thinlung chu anem le ta a lalin thingpui ina tumlai tak chuan chu sakin a paisak ta daya aza zela chuan mei chu thingpui dik lo zo kenga puin paya adang ron kengle vat turina shila a hauta shep mayani chu athil ti tumthup na thata kani a lalla chuan rin hlel na nei mi alovin ani telin jindai chu aring tul mai si jindai mei chuan a dan chu arin hlel thule thingpui thlitu mei ngai ati thatlo thei thu jindai chu ashila lalin ashi chua kani vai chuan anlu tanani ngei tur thu soina hawa chu vele jindai chuan mei chu kowin thingpui chu apai nga lim ti azota vanduai thlak takin mei chuan chu sakani thu ina chang tatlat mai reivak lo liam ta khan mei chu drap chungina chuaka kalkonga chuan tan yongi le a mei tenen in tokin tan yongi chuan thil dik lawa omani chu aring ta a ti chuan a thingpui ken lai chu alak sakta dayani chu tho chuan jindai chu ati thlaphang le a tan yongin thingpuya chuan tur polani ti ashiat vai chuan laltha atum ngei ti chu thupa har to don hle a chu wangin amei chuan tan yongi chu thatma saphot mai turin aron ta ni atuka jindain tan yongi chu longleng lena len kwalpuya asoma chuta luilai takle nimlai taka chuan kalpuin bo machang chuan thingpui no hi aron phor chuaka tan yongi chu thingpui siam sakatumani chu vele tan yongi chuan a hlau ngal hle a chan chu a ma zan khan jindai thingpuya chuan tura omlo zo te mangina lo te sa zo te chu a thi ngala wangin tur pol nge yani ti chu a hre chiang hle ani nima sela tan yongi chu mei che fing tak mai lo ni a thingpui no chula kangin a inzoa a chunga engemo a thlengani chuan tu emo in long thami me taksa a charle khathon chu lal hne na an lo pek ngal tur thu soin pon lama angai zong ne na an thuruk hailan ani tur thu a soita sak maya chu vele jindain a chak lo na chu tan yongin a sha ti che chuakin a har sat na de chu tlang takin a shil taringot maya lal chung ko apiang ani angin chessboard ta asate ang mayani thule ami son dil hotling tura ahmanga ibernen in thinan ngai dan te chu soi vekin an thatlawani chuan an ma ani zokin an tha tho tur thu soita a chuta tan yongin jindai mi son chulal tha ani ring ngalin jindai thuruk tam tak alo she bok nen din mun hlo oma ading mek ti chu a she thiama
tha ani hun nga top ai chuan ti in ama in jindai chu longkar na manga tha mai chu atum ta ni jindai chuan lo manin tan yong chu du tok turin ati a tan yong chu a mel ma ani lo thu shilin lal thu thleng an lua huna an ma ani chimlam lal nena in zom na siam atum thule ati inat ngai lo tur thu de chu ashila ma se tan yong chuan ring lovin thingpui tur pol nen shai hlumatum ni in asoya chu vele jindai chuan a thingpui no ken lai chu chu sakin ama ngei chuan a intani chu chuan thingpuya tura tel lo zia ati chianga tan yongi chu atira changa ti na tumna ane ngai lo thuwa soi chuan tan yongi lom lutuk chuan jindai ku chu wanin lom thu ashil tamol mol mayani nima sila an longa chuan tuiron luang lu tatlat maya tan yongi hlau thong lutuk chuan chanpui tu zongin a au chul mayani jindain in beng dai tura ati po in omzia omlova chuta achi ai lutuk na lama chuan tuya jindai chu apot thlapal ta hlau mai tui ha katal boy mek tan yongi chu jindai chuan ko in athlamuan mol mola tan yongi thinlung chu lom na in akhat ngalani ti chuan athuruk le aril ruput mangdik tak ni bok chu soi chuakin jindai chu a mangai masamberani thu ashil tamaya apian tirachang jindai ang mangai nat alane ngai lo thu soin athuruk apuan chu azo chuan jindai muya chuan akisa amamo huna pianga atana omreng tur thu tiamin jindai chuan lamtang chak takane ta chu alom hleani lelama jindain ami sona dil hotling loti wamana na lo sha chuan athin rimin athi khle a lalkia nga a umreita ka wanga rirudang puta ani le ni lo ti chu zotin kumkal ta a mutpuya tupna a nar chante chu azot bok jindain waman chu mangai ma se tuna chuan lal nupuya ni to awangin me cherin omlo nia mi ten an ngai tur chu adu lawa waman chu hlo ngak ri tura shilin lalathi nuwa ata chau ani to tur thu shilani amizia chuan waman ngai chu ati thathei to me ulova chuta jindai chuan marlama helna achwa me thu soin tuna lal chu athi ani chuan lalram chu abuai vek tur thu soya lalfapa chu alano pan ema wangin lal thuthleng lu athei alani lo bok nen wamana chu lalfapa puitlin deuh hun lo ngak ri turin angena chumi huna chuan atak nge ya ache chwa tur thu soi bokin wamana po chuan rilruna tak chungin apom mai chu alo ngai ta ni kumthuma liam le nu chuan Portuguese mi ten lal chu lai puyan ronzora antes na a ring lutuk chuan lalfapa chu ti hlau thongin jindai chuan lal chu an fapa ngai tua lutuk lo turin ashila laipui ri ashian ngun chuan nga ya ane wat maidon ni en soyani jindai chuan Portuguese laipui chu a chak thathle thu soin chu laipui nen chuan tu ma in an lal thu nei na an do dal ngam lo tur thu soiboka chutia lal nu berin a soi thiam ema wang chuan lal pu in an laipui zor chu thahnem tak acha tak ngalani dima sila chu chuan minister le general te chu ati thin ur hle a sipai thil le politics lama meche in rol chu an ngai theilovin jindai phei chu lal dang thla dai alo ni bok nen an thin rim zwal hle a an dynasty chuan thu nei na nei to alo ma se politics le sipai lama sha thui dan ngai to in ano pan la ya chang zirtir na adong thahle ti chu an she thiama engma tilova an enliam zel ani chuan enge mothil thalo tak chu a thlen nge an ring ani chu an in biak na chu awamanan alo shefu hlo maya politics le military lama din hun poimo tak chel an ni awangin an mi sonatan chuan an nok sak hle don ti chu ashiani ti chuan jindai chu ronin minister le general te chu tha masak phot arota a ma se jindai chuan thil ol sam takani don lo ti chu a hre chiang hle chumi nu chuan wamana chu Portuguese sumdong ho tu pa seisa sa hnena chuan avakala rangka chaklang ni pe in apuina avadilani chuti lain lal chuan sipai lalna khopui pakhat chuan ahuna chia apeloti a hre chuaka chu Ayodhaya laram za lo na ali baka helna anlan tir dan ni in an palazam mai ani chuan khopui dangten an run zira lo oma chu wangin lal chuan asipai te chu khopui la tur chuan tir chua tu mani jindai na lo sha chuan lal chu thuron pe in
fe chua hunata November thla chu alo thlan saka dry season ani angin an sipai tir chua te chuan khomwal le lui chu du thu samin an mangtang kai theidon ni in soya chu chulal po indik viau do na sha in alung oi hle ani nupui fing tak ba ka minister le sipai thatak tak aneya wang chuan lal chu a in ring tokin engma hlau tur nei in shelova ma se jindai chuan chu rengot chu atok lo thu soin laipui kap tu pol Portuguese ho kha an mamo tel tur thu shila lalpo chuan jindai thuron chu zomin an ho tu ber se sa sa chu sipai ho zianga chuan alo biruanga ti chuan hunrem chang dapin laipui chuan abeito mai don ani nima sela a target tur chung changa chuan jindai le wama na te ngai dan chu a in ang talwa jindai in chu indo na chu ama ring lo tu minister da thatna na mana du lain wama na eroin minister mai ba ka lalpo chu da that nga lo lo adu thunga ma se jindai chuan lal tha chu arem ti lo burani an biak ina an inhnial boilai chuan jindai me taron luta anung loka chuan wama na ho tu pahni te an local vereng ti chu a shelavani jindai le wama na te inhnial boy chu wama na ho tu te chuan an ron phoka chu vele jindai chuan laltan atong trai thu soin wama na nen chuan enge mo chung changa an thu a in mulo deuh mai mai ni in a soya ma se wama na leader pahni te chuan wama na lalnu a hnial dan chu in za lo na le palace contract bo chet na nia soin ngai dam the ni lo thu an soita a na taka vua in an na le palace atang chuan an no chuak zui ta ngalani until tu malhotlin the nana kum tam tak alo be fan to na te chu engma lo mai achang zo ta tia mu chuan wama na chu atak sa mai ba ka aril ru chung ril tak thleng chuan ana hle a chuti la yin jindai po chu a in thiam lo em awangin mate anga in thuamin wama na wa mu anga idam dil chu atuma ma se a mate chuan an inkar chu man chua ani mai hlawin jindai chu kal lo turin angena chuta jindai chuan kal lui atum thlata wangin ama ven himnan a mate chuan in tha a avota hiala jindai in dur thlan tur anei tak lawa chuan wama na tan lekha ziakin mupui hmang chuan athon le ta zokani lekha a chuan wamana a hmanga izia soin nga idamadil boka indo na hmuna changa lalaron let vele wamana chu lal ina a hmun ngai lu atir le tura a min tur thu soya ma se wamana chuan engma tilwa laldam lai en lia mai mai chu atum to lo lekha thona lalnu sil a mu chuan ngai dan thara nei ta a chu sil chu wamanan jindai a siam sakni in tuna chuan lalnu silata na manalo ni to a ti chuan wamanan sil chu lekha thona chukain apa chu seisa sa hnena peturina ti a chu lekha chu lalnu zi angalan tirin seisa sa chu indo na a lal that turina shila chutianga ati ani chuan alo suang tu a thin zong zong ni na le biak in thlenga pe ka tiamani ahuna ron thlen chuan lal chu aral thuam fam kim in belin hel ho that tur chuan indo na mwala a chuak ta a thokle khata alam hoi zongin seisa san asilai chu atin tawa mai hel ho be tura lala chet lai tak chuan seisa san asilai chu amit puak ta a nima sela amika chu lal ani ta haulo atim te chu hel ho thaturin thuwa pe zuya ti chuan lal chu ne na changin arama him takin akir le tani chu chuan wa mana chu ati thin ur hle a seisa sa chu lal thatura thu apek chian em laya dam takalal ron let le chu a she thiam lo hle ti chuan bath house sa lu dro in seisa sa chu chem ne na wawa engwanga lal nu thu pek zom lawa lal chu that lo nge ani a zo chuan seisa sa chuan lal nu thu pek a zom nge thu in a lo chang ani wamanan lal nu thu pek siam chop a thon nu lok khan seisa sa chuan lal nu jindai nge ne na chang thu pek adong le ngala jindai chuan lal chu veng him tur le himdam taka pale saron roi ho turin acha a atim te chu loman tam tak pe ka tiamani chu thua shya chuan wamana chu athin rim hle maya chuta apala chuan me cheril ru tak tak a shya chian lawa wangle arin maru tuka wang chuan haw shepin athuron angin jindai chu afa pai tir dai to ani se jindai chuan lal tha tuma anruwa manna ati khotlai zel lo tur thuwa shilani
Ma se wa man na chuan apa thu soi chu a oi du lawa jindai chuan ril rudanga put chu ring theilovin ama nge in wa mu a zo fia du a ma se pale satanga no chu ani to awangin luruk dan angai tu angai ni ti chuan ba thausa bok chuan alu drule a chuta chuan ali darte panni in mi panau pangmoi lo taka an lo ompui lai chu aman chuak ta a chu an ma ni vona na mangin pale sa alu theinan a hnangai chel tir le turin athitani chuti lain lal chu indo na le asipai tam tak thina awang chuan amu hil theilova amu thil theinan jindai chuan lal musician te chu kowin lal chu music tumsak turin a kaulut loma chuta abei seilo takin wamana mutel tatlat mai wamana chu court pona an pathian biak ina puithiam lak tharani a laltana athon thu soile zaipa de chuan jindai laka athin rim na le alung oilo na te chu apuang chuak pa a chuta lal chuan anupui chu mi padang nen an in chai vel mek ti she thiam lo chuan tui takin amu hil ta siai mai ani atuka chuan jindai volok nan wamana chuan lal fapa chukit na pin lungleng nen luilai taka chuan akalpuya jindain afapa bo thuwa ria chuan a hlau thongin achi ai ta hle chuta ame thil angin afapa roi kir turin luilama chuan an kal ta ngala maktak main engma hrethiam lo afapa chuan wamana chu angai na hle a an kal ma chuan vakwa le in nidanga po len chwa pui zia turin angen zuyani jindai thin rim lutuk chuan wamana chu hau shapin athil te chu adik lo hle thuwa shila chuta wamana la chuan lalfa pa ne na inzom na tha siama tum rengot nia chang ol sam etin nakina chuan apa alani don tho thuwa soya ma se jindai chuan lal tha chu alarem te chuang lo wamana chu lalfa parun len deuh hun ngak turin angen le a ma se wamana chuan anga thei to lo thu ina chang thung chuti lai tak chuan jindai me chuan tu emu an ron kal thu soin jindai chu alen ngal thuaya ma se ko nga chuan lady wadi me tenen in tokin rin hlel nei ni om takin lui kam chu a en kwal vela vane thak takin wamana chu alo biru man hlawani lalfa pa bo thu chuan jindai me chu ati thin ur hle a me dangte chuna sataka an khumin boina dangan siam to lo nan poisatle ma zonga pe a pale satang chuan a no chuak ta dayani ma se chu lady wadi made bok chuan alo mu hlau maya thil diklawa om ti thathiamin an no chwa tak me chu awazong chuaka lui kama lal fa pa mu ani na chanle lalnu in tunge mu atum ti te chu azodani ma se channa adon ma in mate ka atang chuan thil phwan hi aron chuak ta chiam maya chu vele thil om dan chu lady wadi nena chuan report vatin lady wadi chuan minister chu thudik tak chui chuak turin angena chuta minister chuan me thi chan tak chu hre chuak che alo ma se investigation ane na atang chuan mate pakhat chau chu makta ka thi thu tani lo ti chu a hre chuaka biak in lam in charge pani wamana leader te po kha maktak main an thi ve ani chung thi na thlen tu chu wamana alo ni a me chu man chwa ani a jindai nena an inkara soi chwa a lawa wangin peter pakhat chu rice bowl tur pol manga that turina tira ti chuan ali dar lui pahni te po chu athuruk an chiata wangin a that ve ngalani lady wadi chuan palace chu a him lo hle ti ria in lamtanga siam watangai ti asia a ti chuan minister chuan zela kumli chung lo tang to lungkhami chu wa shwain lungkhami chu an in achanga pai thak ni to ma se khokhat lal fanu chu alani reng thawa ti chuan lungkhamin minister chu lady wadi ena chuan zuin chuta chuan kumli liam ta a tura ashaya wangin lady wadi chungai damadila lady wadi rilru chuna hlema se lungkhami chuan aswal man apek to thawa wangin alo ngai dam ta ni lady wadi me chuan tun naya maktak taka pale sathi na athlen dan te chu longkhami shilin pale sa na thok tu emotakin tura mang thina ni arin thua soya chu thena chuan lal nen athleng ve mayang ti ahlawa wangin longkhami puina chu angena longkhami po chuan lady wadi laka in thiam lo ema wang chuan pui chu alo rem ti ve ngal mai bokani
atu ka chuan Lady Wadi chu chauka a avakala chia hlo zong zong te hne na chuan ama ngein lal ei tur zong zong asiam vek to tur thuwa shilani lal chuan bu chu thamin longkhamika a chuan a hno lui ta vak maya ramsa ang bakin angai to lawani ber lal ina tu emo in tur mana wang chuan a ei tur te chu longkhami ei tir phot adua ma se chu chuan lal thin rim na atizia chuang lo longkhami ngein a fapa la piang lo chu turin alo tha sak to a tuna chu tiang deuh chia lal ina tur a hluar le tak wa ka wang chuan lal chu a hlau thongin a thin rim zual hle a ti chuan a him nan longkhami chuan tur test tu ni tura a in pek thu suin lal e tur chu ama in a i masa zel to donani jindai chuan kot pona wamona chuwa mu in tur manga mi tha to lo turina shila dima sela wamana chuan alo ngai thalo mai ne lovin Ayodhaya lal thuthleng an lo awat theinan jindai chu tur manga lal that wat turin alo norta zoka an ma ni lamin an that wat lawani chuan an thi tho tho tur thuwa shilani wamana nena an in biak zo a jindai le tur chu tan yongin ral khata tanga lo mua athik mai ba ka wamana ni da dik tak chu shiat achak ta hle atu ka tan yongi chuan tong trai tur anga in suin wamana chu awa mua athu cham tur chu khamer tonga zia sak tur angenin wamanan arin hello nan a in ti du om kwal vela ti chuan wamana kut ziak chu longkhami me taksa atanga an mu chwa le kha thon nen chuan en mil ngalin wamana chu alo du ve em jindai mangai ani ti chu a hri chiang theita a tan yongi chu alom lem lo hle ani lelama minister po chuan wamana chu twal thi na chungchanga chuan a ring hlela mi paruang pahni te a en fiana atang chuan anma ani muhnu nung ber tu chu wamana ani ti a hre chuaka ti chuan a na thona mun endik turin a chia hlo the atir tangal chuti lain jindai pa chu na takadam lovin atal boina se hle a jindai in chanchin a hriat chuan a hlau thong hle rang takin apa chu awatlo tangala ma se alunga ina po ala re lo lain wamana pa chuan lal chu thadwa turin jindai chu arun ngen ta chiam maya fapa ane ina po kumnga la ya ni to thule chuti chungchunga lal tha hun ason la zel chu hria thiam har sa ati thu soin apa ngei po chuan be se na a hlo vek to thule dam thlak lel na po anei to lo thu te chu asoi kwal vela chu vele jindai chu apala ka chuan a in thiam lo zwalin bat anga hle ti asya a atlai ma a apa chulal thuthleng lua tirwat atum nget ta bur mayani natna inapa atlang buak le sheom taka amua mu chuan jindai chu ril runa le sheom ti takin atap hom homa chuta ameitin apa ron menga mu chuan rang takin akun niam tangal engkim mai chu jindai pa ruwa manna vekaloni a jindai in lal atha wa theinan le Ayodhaya lal thuthleng alwa theiwat na turin ruwa manna alo siamani jindai mei chuan thudik revekin jindai ril runa chu hlau viau ma se thudik tak chu asoi chuak ngam lova ti chuan jindai ril ru chu kongdanga hruai tumin apa ai pu apoi mo jok chu lal fapa ani thuwa shila apa du dana lala thatani chuan lal fapa ron puitling chuan apa chu anu le angai zongin an thati a hria chuak ngei tur thu soin a fapa chu ama chon ngamangem azota chu chuan jindai ril ru chu ati buai ta hle vanduai thak takin an thu soi chu jindai pa chuan alo hria a akong dal tu apiang chu ti hlum veka tumani atu ka chuan jindai me chu palace lampanin an kirle a thok le khata an konga chuan swam mang an tok ta thut mai jindai me chu tha tumena beya ma se jindai me chuan thei to palo beile tin a hairpin nen chuan avita ram hnuaya chuan atlan chezui dima sela rei po atlan ma in miswal churon har chuak le thutin athal nen chuan jindai me chu akap ta pop maya vanei thak takin liam na tak twar ma se athilo hlau thunga jindai te khwa a chuan an let pui le ta ni jindai chuan poyati in akhongai hle a hlo omdanga ma chon le hlawin an khwa a chuan in enkol dam ri phot turin anu chha ta a enkol turin mate peter pakhat chu ada bokani ti chuan atuk zinga jindai chu palace lampanin alet le to dona
ma se akal liam chia tia Peter chuan jindai me chu tha atum le ngala a chan chu jindai pa kong dal tu ani awangin adam vereng chu arem tilavani jindai in palace athlen chuan kumnga liam ta a lalin le noi konga siama chuan akala an fapa pian tir khan lal chuan jindai le lal fapa te chu hruain achunga thil thalo tak alo thlengani chuan chu le noi konga tang chuan tlan che turin a cha ani jindai in chu le noi kong chu temple kalna na manga chuta chuan lal horoscope chu mo in a copy a chu wamanan lal tha nana hun tha zon nan manatumani wamanan lal horoscope chu achak hle thu soin tharau chak takin aveng tlat ni in jindai chu ashila indo na muna chau tha thayani tur thu soi chuan athu soi chu jindai chuan oin ahma a alo tha tak lawa wang khan a inthiam lo hle a ma se chu wamana dot soi mai mai ani jindai pa le wamana pa te chuan chung lama in mu thiam lo na na satak an lo ne reng maya jindai pa chuan lalani vele a title duke ni na chu wamana ne na alan chon tur thu soin wamana pa chu alung oi lo hle a wamana lalani be se ya abe chau laya an duke jindai pa in ham that na lak atum tlat mai chu a ho hle ani ti chuan an rama thu nei tu ber an duke jindai pa chu tha masak phota chumi nuwa chuan lal chu tha le an tum ta a chutiang ani chuan wamanan Ayodhaya lal thu thleng alwa theinan jindai chu amang tangkai theidon ani lelama jindai chuan lalfa apai thei to lo nan a private area chuan oila noya a chan chu ahmangai wamanan nen dal thu thleng lu adun antum wang ni in an hunaron thlen ma chuan lal chu ati lom zel alangai si a chu wang chuan nau pai lo turin a invena ngai ani kumni aliam le nu chuan lal chuan aram chunga omchha pe thadu lo khwa te chu runa tum le a chu jindai chuan rem changa ala in lal thana huna tan mana tumani wamanan jindai chu kuwana tur pol hi ape a lal chuan lo ei po ni se hun enge mo chen chu engtin ma om don lova ma se indo zoa aron let vele bong nu te hriak lo pe tura cha in chu chuan atur lo ei to chu atinunganga ti chuan lal chu athi zui to mai don ni in a soyani zana chuan jindai in kuwana chu lal pindana chuan awakenga lal nena chuan chu kuwana chu lanthiang limani thu soin chu chuan van duai na turpo van nei na a chan tir thei thu soya lal chuan anupui chu arin ema wangin engal mai chu atumani ma selong khami chuan lo dangin lal ei tu reng chu a ei chin vek phota ngai thu lo soya chuta jindai chuan chu kuwana a chuan bol lo special tak tilani thuwa changin midangin alo thial ve chu thil pa ngai lewani thuwa soya ti chuan lalin arin hello nan ama ngein a thial masatani ama ngei po chuan anun na chu der thonga da in a thil thial chu lalafa chong le a chu chuan chung lama na alo thok char donani indo na muna chuan an mel malam ho tu ber chuan asipai te chu atlan chiat Santa Fe an general ber chu man ma se lal chuan tha tum lo a master laka tanga thu nei na chu adua tanpui na amammo ani phot chuan englai puapui a in huam reng thu a shilta zoka chu vele general chuan lom thu shilin atana arin om tlat tur thu atiamani chuti lai tak chuan tur an chia chuan lal taksa a naron thok thutin tharau swal chuan aron chenchil tatlata vanei thak takin an mel malam general chu doi thil practice thin alo ni hlau mai manmo takin lal taksa atanga tharau swal la chuak tur chuan doi la acham tangala chuta lalka atang chuan thil khudum hiron chuakin ashiat na aron nei le ta a nima sela ataksa ala chau ema wangin ala tho chuak theilo thungani chuti lain palace lama po chuan jindai chu alwa ka chuakin ataksa a chaw hle a na tak tuarin chuata chuan atlu nok mai lalin chan chen alo hriat vele tura hrai tu chu lalnu nge ani ringin athin rim hle a chan chu ataksa atanga an chialak chua ani chia khan chu an chia chu anei tu dik tak ne na kir le turani wangani lal chu amirin in aphat sana wang chuan aril ruana in athin rim hle maya rang taka palace lama chuan kir le ngalin
alakaril ruthalo tak putu lalnu chu tha atumani palace athen vele jindai chen na chuan kal ngalin arek ta ngala jindai hlawlu tuk chu a trap top thelo lal chuan jindai chu thin rim taka enin arin em lain engwanga phatsan thenge ani chu azota ma se are nat em awangin jindai chuan achang theilavani chuta lady wadi mei chuan lal chu akut thla dul deuh turin alo ngena chu vele lal chuan jindai chu thla in athu boy ngai tu aturin great hall a chuan a hruai ta ngal jindai chuan engthil ma a hriat lo thu soin a phave tlata adam lo na chu thil thleng pal ve mai ani thu a soilai tak chuan an khwa achang thu thin thong tak an dong ta thut maya thuron keng tu chuan jindai pa thi thu aron soyani jindai pa chu turalal shrai tu dik takalo ni a tur satlia mai po nilovin an chia atelani nima sela generalin lal taksa atanga an chia alak chwa theita ka chuan chu an chia chuan asiam tu jindai pa chu alu chile ta zoka aril ruwa buain ramhwai ten anti buai ta chiam mayani wamana ten an mu chuan atlai lutuk to a jindai pa taksa atang chuan thisen tam takron chuakin alung phu po chu atop zuita ni chu thu chuan jindai chu atina tak zeta apa nena an hun mandun thin te chu amitla a chuan ron lang zut zutin omngai na po ashelawani bera ma selal chuan apa nena an ruwa man na siam dun nia ngain jindai chu tha tumina tin ngala chuta jindai chu ni khoshelovin atlu zui ta ngalani lal chuan khongai nalan tir le in a that talova ma se athu boy ngai tu hun ngak turin a room chu chwa san arem tilo thungani chuti lain ama mangai em tu tanyongi chuan duwa taka en kolin akianga a om tla thina jindai chuan ti ngai na danga hria to lawa wangin wamana hena chanpui dil na lekha pek sak turin tanyongi chu angen ta hialani anram dana chuan duke chu athil ne izong zong lak sakle a chuan sari thlenga tha mang vek chu shem na turani a jindai chu duke fannu ani awangin thi tura shem nge nge turani jindai sentence ti nep ani theinan wamanan tanyongi chu lal ne na hruai turin angena ti chuan tanyongin lal musician te chu lal ril runat na ti zia turin lal ne na chuan aron hruai ta ni wamana chuan rem chang achu ta ngala lal ne na chuan ngai dam na thu shilin jindai chunga khongai na alantir theinan minatuma anram dan anga phatsan tu a shem don ani rau rau chuan chari thlenga ti hlum turani awangin lal fapa nge po chu ati hlum nge yangai tur thu ashila chu chuan lal ril ru chu a khoi ta hle fapa pakhat chau ane awangin lal thu thleng ro chun tu turani dona ma se athi ani chuan alal ram chu a boy vek thei ti a hre chiang hle ani chu wangin lal nu chu ti hlum lo maya thlang le ta zoka nima sela jindai pa thil swal ti chu a serious em awangin shemlawa omrengo thei chu ani big lo thu ashila ti chuan jindai chu athu nei na lak sakin pale sa chuan kumni chung khung be turin rowarel saktani nima sela minister chuan aron do dal ngala lal thutluk na chu dan kalani thu soin tur chulal nu ngein a etir laya apa thil ti atel velo angmaya rowan rel sak thei chu oi omlawati hle chuta jindai chuan apa thil ti chu a hriat puilo tak ze thu soin ama ngei po in ku vanha chu a e ve thu a soya tur polani ti shelok ni se engwangin nge a e ngotang ti in a chang ve tlatani chu a in soifia na chuan nal ril ru chu a min le ta der maya chuta jindai chuan thulom om tak shil tura nei thu soin aluak achwa vak na chan chu tur na tho ani lo thu le thlani emi note apai le mek wanga ni thu a soita a chu thu chuan chu hol chunga om zong zong te chu a thongin tu ma in anlom pui lo lain lale ro chu alom hle thungani lalnu jindai chu ami try turin an khwa a akir le a chuta chuan sipai tam takin apa thil swal ti shemnana an ina changa an thil lu zong zong an lo thiar chuak lai chu awa muani ma se jindai chuan na takadam lo amei chu mu thwai thwai adua chuta wamana pa chuan aboral to thu lo shilin jindai chuan atwar na hle a alu kham chu pomin atrap hom hom mai ani chuta alu kham chunga chuan lekha a om ti a mu chuaka amei chu alo la thi reng reng lo
Atlan bo ma in jindai tan le kha chu alo nu chia abul naya mi te pahni ni da dik tak chu shilin apa chuan lal thu thleng alwa the na na abum thu le lalani rwala lalfa pa pai kha ka tha atum thu asoya tin wa mana pa pu in lal thu thleng adu ve tho thu soile in tur anchia achantir tu ani thu asoi boka chu mai ba ka chu adam doi siama chuan apa samle kutina pol thu soi bokin lal taksa atanga tur lang chua ani vele tur chu apa taksa chuan akir le don ti antriat vek thu asoitani amirin em apa le azirtir tu ten bumin an mangtang kai mai ti asya chuan jindai chuan tunge rin tur ber po chu asya thiam to lova chuta rilruna taka a ommek lai chuan wa manarun kalin jindai chu a mangai thu ashila lal thattur le lal thuthleng alwa the nana tho dun puya jindai chu somin jindai ero chuan abe se na zong abo to thu ina changa chutiang mangai na nok lutuk le thune na in chu reng na in nam noi chu adu to lo thu soin nu ani angin afapa chakta ka en kolle ayodhaya lal thuthleng lwa tir bak chu du anei to lo thu soyani wa mana po chuan jindai ril ruput dan chu sha thiam sakin anor lui bik talova arwa manna puitlina lal ni tur chuan rimle zwala be angai ti chu a hailo ti chuan apa nen an secret be sa kalin mi batam tak anlak lu te chuan manrua an lo siamal maloma chuta chuan wa mana unau pa po lo omve in ani chu pagoda ti chetu le lal ina tlere uru chuaka longkhami meit pu tu kha lo ni a hun tha an nei vele lal thuthleng chu tur chuan che chwa an tumani hun enge mochen aliam le nu chuan jindain fapa ashing le a ma selal chuan voi khat ma alatlo lo lal fapa zerterin aboy ni leng thina afapa chu sipai chak tak ni thir ringot chu tum lovin arts le science lampo chu ne hle turina du'a chu mizirtir tur chuan wa mana chu arwai nge ni chuti lai tak chuan jindai thukeng turon kalin jindai chuan ruby jungbun arun kentira chu jungbun chu lalina apek adu apiang adil theina tura ati khani in lalin amu vele jindai bula chuan avakal ve ngala enge adu zotin jindai chuan athil ti swal chu ngaidam turin lo ngena lalfapa chu palace pon lama enkol adu ve thuwa shilani lalpo chuan alo intiam to ange in jindai ngen na chu apom saka jindai chu alom hle ma selal chuan aring le to ngai don lawani ti chu a om dana tang chuan alantir chiang hle thungani chuti chung chuan jindai chu alom viau thawa ti chuan ni tam tak a mu to lo a fapa upazok chu awa mule theitani lal chuan engti kong ma in aring to don lo ti jindai chuan a shia a wama na chu lal fapa thata kalo enkol turle lal thuthleng alwa theina na lo pui turin angen top maya ma se wama na chuan engdanga chang lo chuan jindai chu nakina an inkar ti inun tharle adule du lo azod leta chuta jindai po chuan afin chhoin wama na chu anial du talova afapa ahimzel don phot chuan apom le tur tho ina changani mitkhap kar leka kumli chu aliam le tamaya chiang mai khopuilal chu phatsan tu ten an tha wangin lal nei lovin an omme kani chu thu ayodhaya lalina lo sha chuan aral thuam in belin a thok chuak ta ngala chu khopui chu achia lora masiama tumani ma se chutia ra la be hlan chuan wa mana te lam chuan lal thuthleng lak tumin reman lo ruat meka lal that turin mitam tak an pung khom to ani ma se wa mana chuan alo danga an zawai mai chuan an bana lal nu chin chhia na ta tu an lo nei vek ti chu a muani chu wangin manan ni vai chuan lal laka lal nu chu a hil ni in an ngai dona thi turati ani dona wangin wa mana chuan a rem ti lo ma se chu tak chu apa du dana lo ni thunga wa mananin chuan na sataka in hner zuin a unau pa chuan a beng dai thei shama thil eipa a soi chun zom chu an tumani anruwa manna chu jindai meitin alo sheveka reivak lawa wa manan sanga chu enchiangin thil diglawa omti a shethiam ngala chauka anwa in chuan cho chum tu ni khoshela walo le reng chu wa mu in chu chuan wa mana chu ati hlau thong hle relo teliam ta mai khan jindai me tlan chha tum chu cho chum tu in lo mu in dana tuma
reife an in be nuwa jindai mei chuan thatin lalnu jindai awa mutangala wamanan hela tumdan zong te chu shil vekin lal chu lolam bun atumani ahuna thlen vele pale sa chuan halmoi alo halanga a signal chu ami ten an lo mu vele lal chu an lo thatto mai donani vanduai thak takin jindai mei chu ahliam tur lavin aboral zui tangala jindai chuan tuarna hle ma se rang taka ache dwatangai ti chu asia a ti chuan tan yongi chu lalne na thon tur le khazia tirin lo lo thleng tur chu ashil loka wamana thil ti tum chu lo ti hlot chamatumani zana chuan wamanan halmoi thanem tak chu abom chopin pale sa chuan a kengluta lalfa patnena chuan ti alin thilmoi taka achan thei thu te chu ashil vela chuta lalfa pa chuan a muchakin achia lo te chu ti alturin thuwa pe zui ngal ma se an ti alma in jindai arun thleng man hlawa achia lo te chu halmoi zong pai tirin lalfa pa chu in chung lama a hruai lu tir ta daya ti chuan muthil na damdoi chu futuya chuan polin wamana chu biang ina akalpuya chu futui chu in tira tumani nima selawa mana chu a adu bik to lova ama chawa in ai chuan jindai ne na induna du thu asoita daya chuta rinhlel ani lo nan jindain anawa chuan thlivele in inatum lai tak chuan firework ri chu an theta a lalfa pahar lutuk chuan anu thu zom lovin achia lo te chu alo hal tir ta thawani jindai chuan dan tumina tho chuwa ngala ma sewa mana chuan lo man betin futui chu in lui tiratum jindain alo in dan ve tlata wang chuan wamanan futui chu inin jindai chu atul luya jindai thinrim lutuk chuan thei to palo beiletin atal chuak thei shama ma se adam doi in chuan naron thokin azoi ta nok maya wamana chuan akhuma alo mutir tani chuti lain wamana polte chu firework an murwalin an che chuak ta ngala powder danglam tak manga veng tu te chu that vekin lalmut na puan ina chuan an valuta ma se vi hlum an tum chia tia lal le agar te chu an ron har ta vek mai tan yongi warning letter an mu nu lok khan lal chuan thangalo kamlok diam to hi alo ni a wamana pol te chuan an intam hleilu tukti sha in an nung tol ta vekani ma se lal le asipai te chuan an zui zela vanduai thak takin miswal horun ka thalmora tur anta chu halal chuan adong fu pal ta hlau maya relo te a tur chuan lal taksa churon fan chuakin achak lo ta tial mayani ministerin aron angin lal chu palace lama let puile ani a chu vele jindai chu achi ai hle a chan chu ni khoshelawa a umlai khan wamana chuan lo mut puin afa apai meka lalin ashe chuakani vai chuan alu tan nge turani donani wamanan jindai rai thua lo sha chuan lalfa pa chu anu lekha apek tira biak ina in mu puya somin jindai thin rim lutuk chuan wamana a mu rwal chuan na takina benga ma se wamana chu alom zo ke moti mai turani tur churon la chuakin lal chu me emo athing puya emo chuan pol turin jindai chu alo shilet zoka lalathia an pahni alal thutleng an lua phot chuan anaute pa chu tunge ani tu ma in an zo ngam lo tur thuwa soya ma se jindai mela tang chuan athu soya zom don lo ti chu wamana chuan thethiamin muntina arai thu chu a the dar tangala chutiang chuan jindai po in a hnial ngam don lo ti sha in thi adu lawani chuan lal chu atha nge angai don ti chu a hriani lelama lung thami po chuan jindai rai thu le ngai zong danga nei thu chu alo sheve a lal om lo lai chu remchanga an lo mang thin nge ti chu arin danani ti chuan manmo takin lal muturin akal tangala ma se minister chuan lal chu achol hadam thu soin tu ma alu tir alo phallawa chuta lung thami chuan jindai rai thu le ngai zong danga nei thu chu asoi ta veka chu vele minister po chuan lalazia omdeu huna alo shil ngei tur thu soin kongka chu akhar le tangalani nima silanal chuan an thu soi chu alo shepa veka jindain aphat san le awang chuan ana in abianga chuan mituya luang chuak hianani chuti lain tan yongi chuan jindai chu mun hla taka shwai da yatuma
achan chu koplai nei reng chunga ngai zong nei ani awangin tha nge yani dona chu angai ngam lovani ma se jindai chuan alo hniala atan chuan khoi mun ma tlan chiat na tur a om lo ti chu a hre chiang hle chuta tan yongi thin rim lutuk chuan wama na chu awan khum shepa jindai chan him dan kong ngei tu atura shilin chuti maya jindai nun na ato pani chuan amana pek ngei tur tho in avau zuyani lelama minister le asipai te chuan ram hnuaya an ruang enge mozat an chara an ban re ka chuan lalnu chin chia na ta tu an nei veka wangin minister in jindai arin hlelna chu azwal ta sawani ma se jindai chuan engma apoisa tolova afapa te pahni chu hun man puin a mangai thu a shil molmola amang trafel nuwa tur chu inin relo te nuwa apum chu arun na chan tawaka ni kho shelovin a om zui ta ngalani tan yongin jindai taksa chu bo ma da in a mei te chu an khwa akal pui turina cha jindai tan chuan engthil ma ti she anei lo nima sila long khamile wadi mei te chuan an ron mu a thil diklawa om nge ringin me dang te chu box en fia turin an ti a chutia an inti boilai tak chuan jindai churon harin tan yongin an kholama thu ruk atum na a hlo chamta ka chuan jindai chu a chen na a kirle a tan yongin thu ruk atum na alo narawang le inti hlumtuma tura ina wang chuan jindai chu na takena hawa tur tha na lo pe man lo pheise chu a thi nge do na wangin tan yongi chu a hlau thong man hle ni jindai chuan lal tha ain thi adu zok thu soya lalathi ani chuan an ram chu a buai nuai dona afapa te chu an la te bok nen lal thu thleng chu te chuan an that nge don ti asia a chu wangin a thi na chuan muan na a thlen thei a be sei thu soyani ma se tan yongi chuan mi thi to en hlutna an nei ngai lo thu changin chakta ka beilen zok turina fuya chu vele jindai po chuan afa te tan chakta ka a omangai ti chu sha in tlan chiat le chu atum to lova nungdama a om chawin a mangai te chu aveng him thei don ti a she chua kani chuti lain lalpin dana tu ma an om lo lai chuan tur shaya wanga nanna khuma mu mek lal chu wamanan alo be thuta aka chu hup sakin lalnu jindai mangai dik takani thu in chuang takena shila chuta lal chuan a theina zong nen alo be let ve ma se ataksa achak lo ema wangin engma ati theilawa wamanan nunglama changman betin lalka a chuan tur chak tak chu athun luta choble chilin a chat thlazui ta ani lala tha nu chuan engma thil swal ti nei lo ang mai na omle a minister in lal mu adu thuwa soipo chuan wamana chuan lo dangin lal chuan mut ha dam amamo ni ina soya atorna achanga a ha dam theinan atong trai saknia soibokin minister po chuan lal torna zo zai te chu ashya thiam pui ve thawa ati boy zui ngam talovani ayodhaya lal thina chu pathian te po in ansun ve ni om tak hian hunlo taka arsi thlok aron langa chuta che chuan minister in thil diklawa om ti shathiamin lal pindana chuan ankal tangala ma se alo tlai lu tukto lal chu aliam tuar lowathi angalan tir ani awangin tual tha na lam ni in alang lova ti chuan minister chuan lal chu rangka chak mai kor watirin achia hlorin om tak tak te chuan ui tak chungin an lal ro pui chu an thla aliam ta ni nima sela arin om lo ho chuan enga amma an ngai lem lova lal thina chu hun rem changa la in an hlok na tu ringot an ngai tu ngala lal rama buai noi la ya lal nei lova om chu thil dikani lo thu soin lal fa pa te chuan lal ram in real bol dan an la riat lo thu an soya lal ai o tu ruat wat chu an phu tani chuta general chu ban phara ama le ama in pek atum lai tak chuan lal nu chu lal fa pa nen an ron luta lal fa pa shing tu nu ani angin ayodhaya en kol thei tura a fa pa a kai shroi tur thule lal ai o thu ne ina chelin ami te chu an har satna atanga a chan chua tur thu apuang ta mi amaya ti chuan lal fa pa ma a thing thi in lal ngun nam chu a hlan ta ni lal fa pa chu an lal thita thisen kai ani mia wangin ahma a chuan an ku na nga ya ma se lal fa pa ero chuan engma chu hrethiam lovin amut a chuak em ringot mai ani dima sela wama na le apa te chuan lung oi theilo
Anra man na angin a unaw pa chu pa le sa ludruin General le Minister Chen Khat an elpui te chu athat ta mia maya chuti lain wa manan thun nei na lian zok anei theinan jindai puina chu avadil thungani nisari nuwa lalfapa chu dan ang taka lal ni na hlan ani dona chumi huna chuan ama chu jindai pasal ani theinan lalfapa chu fui turin ange nani ma se jindai chuan lal ruangpo zal alani em lawa wangin alo hniala chuta wamanan jindai chu apum chu nganote mangchuan vole in khali lai ani to thule note pian ma ngeya nupa an nilawani chuan note chu panelo tia mu sit ani tur thuwa shila chu chuan jindai ril ru chu ati boy ta hle ma se tan yong chuan jindai chu wamana thu thuwa om to lo turina fui thunga ama chaupo a chak tok thule lal ai o tu ani anga thune na sang tak a chel thuwa shil non le a pasal nei lo chuan mi ten an rel na tur adan chuan lo thule thune ina ero chuan adan thei thuwa shilani kar khat nuwa chuan Coronation Day chu arun thlengta a wamana po chu korfwal moi tak ha atel ve in lal thu thlenga a thut hun tur chu amit thana sa to hle lal fapa chu Ayodhaya lal ni turin lal thu thleng sang taka chuan a thuta a chuti lain jindai po chu korfwal moi tak ha a lal lukhum khum chungin kor chunga chuan arun luta lal no pang tak chuan anu chu lal ai o tuata na lalutin lal ram opa ro rel turin thune ina ahlanta a ti chuan lal thu thlenga chuan thu in mi zong zong in chibayan buk ta ni nima sela huwa mana chuan abe se ang thune ina sang tak chu anei talova lal chuan biak in chung le pon lam na endik turin advisor ta na ruatani jindai nina an in nei na turlam engma soirik om tak lawa wang chuan wamana chu athin rim hle a ma se engma asoi chwa theilawa wangin athin rim na te chu a ubbe mayanga yani zan khat chu ran ina sai te chu an thin dirim tu om ang mai hian an cheta sup sup maya chu chuan lir ngieng siamin halal in chu a in soina sa hle chuta nau pai mek jindai tuibom chuke thutin fanu a hringta a chu vele wamana chu afanu mutura kal ngalin jindai chuan afanu pa angpo ina lo ngai du lova lalbo ralta fanu ani thu soi tlatin chutiang lova mi in an soi ani chuan an le tan sak tur thu a soi ta mak maya chu chuan wamana chu ati thin rim hle ani jindain angai thak du lawa wang chuan thiam taka aril ru thunun dan tur angai to aleta a lal physician chu afapa manga wawin jindai chu damdoi peturin anti a chutianga ati lawani chuan afapa amu to lo tur thu inan wawani du thlan tur anei lawa wangin she tak chungin physician chuan damdoi chu jindaya eitira chu damdoi chu anat na chok thei tur ni ina shilani thakhat vela e nu chuan jindai chuan zia om hle ina in ria a ma se a dana makin adoi hle ti chu tan yongi chuan a mutheya adam doi na tho ani ringin a indik theinan a me chu damdoi ruk chwa tir ta ni court meeting an nei lai te chuan jindai chu adam lo bel thei hle a minister te thurel ngai thla a hrethiam tur po in chakna a nei to lawani chuti lain tan yongin jindai damdoi an ruk chu Chinese doctor ne na kengin an enfiatira chuta chuan jindai damdoi e chu opiamani ti muchwakin a dana tang chuan a edik to nge ti chu an hre thei ta bokani tan yongin jindai chu adam doi e la ge to lo tu ra shil ngala tuma ma se wa mana chuan lo dang tura me thnem tak alo da awangin an mu thei lovani jindai dam lo na chu wa manan rim changa alo la a ai o a sipai te chu lo thununin jindai chu pon lammi te nena in mu tira khabur mai boka chol ha dam tur le engma ngai tu alo tura shilin ama in ram chu alo ka iswai ri tur thuwa shilani ti chuan a mel ma te chu 10-5 vek tumin lalnu sil lem mang chuan thu bek a chwa ta zut zut maya minister chu khopui hlataka inspector na thok turin ani na atang chuan a son ta dayani minister in lekha a mu chuan sil chulal tha tum tu te sil ang chia kha ani ti a shengala chu chuan jindai le wa mana te chu lal tha tuma in thurwal anga ngai tirin athin rim hle a ma se bele tura thune ina anei to lawa wangin
thupek zom mai chu ati theito kani riani wamana chu lalfa pachen na akalin anu ne na in mutir chu akhap burmaya lalnu chu nataka adam lo thule chol hadam amamo thu ashil tlatani chu vele lalfa pa chu atrap ta zoi maya lalram in real bol dan le in do na chungchang engma ashiat lo thu soin a lau hle a chuta wamana chuan atran pui tur thu shilin amma a chau chuan a rin na ngat turin a fuyani ti chuan jinda in thu nei na ape angin le khalema siama a thu nei na anga athil ti thei te chu minister ho ma a chuan soi chuakin apa chu lal advisor ani tir nge a chumini atang chuan lal rama chuan ro rel tranin lal dik tak chu alana upangin engma ala she thiam lo bok nen adu du in athu nuaya ada ani bera athu zom lawa piang chu pale satanga no chua an ningal zel donani tan yongi chuan lady wadi puina adil taringota jindai chu tura shaya ni thule apin dana khungbe tlat ani dante chu soivekin jindai chu chan chua du viang ma se ama ringot chuan a theilo thua soya lady wadi chu engtine motak malavat turin angenani chu vele lady wadi chuan a chia hlote atir chuak tangala zanthima meit pani ten rimdang lam tak manga lalnu inveng tu te an muthil tir vek nu chuan tan yongi le me then khatte chuan jindai chu an chan chuaka ti chuan bom lian tak chu nga mutirin Chinese damdoi thiam tak ne na chuan an kalpui ta ngalani jindai muite chu adukin ni khwapo ala she theilowa doctor chuan tur tha na pe in a enkol ta ngalani nima sela chu chuan adam doi edik chu atere ngal vek chuang lova chutianga in enkol na chu nisari evel an la kalpuya ngai donani nili aliam nu chuan jindai po chu aron tho chuak ve theita a tan yongin wamana thilti engkim chu lo shilin lalnu silem manga io tua alo in siam dante damdoi manga a shai ri char dante soi chuan jindai chu a thongin a thin rim hle chuti lain lal chuan anu chu angai thoin mu adu to hle a ma se wamana chialo ten an lo dan tlada wangin a thin rim hle ani tu ma in athu soyan ngai thadu lova chuta wamanan lalnu in tu ma a mu du ri lo thua soi chuan lal chuan a oi talova athu soi enga amma ngai lova akongan dan lui zel ta ka chuan lal chuan athu nei na entir nan angun nam chu alek kang tawa maya lalani angin akong dal tu apiang chu an chuan sari na thlenga sheman ni tur thu apuang ta mi amayani wamana po chuan ti thei anei talova ma se ala be donglo adu duwa ati kwal thei lalin athuwa zom to lawa wang chuan tha mai chu kong om chun ni ena sheta a ti chuan anu mu tuma lalakal mek lai chuan thogle khata rul tur nei hian achuk lum ta dai maya jindain asia dwal chuan athin rimin wamana laka chuan phubalak ngal rum rumadua ma se tan yongi chuan lodangin in beng dai turina shila ngai tu ana film tak pu chunga che chuak turina cha ani chutianga ni lo chuan an malak na zong atlol vek tur thua shila ti chuan jindai po chu in beng dain wamana bum le chu atum ta zo kani wamana chuan ama dhulo tu zong te chu anu chuak veka ama le ama chulala in siamin jindai chu anu puyani tira jindai po chuan afa pathi na phuba alak theinan chu ni na chu alo pom der ve thari ani chumin hu chuan wamanan tan yongi chu zantlai taka pale sachanga lalnu shwai chuaka apua ma se jindai nunna achan hima wangle jindain alo ngen saka wangin shemna ero chu apetalova nima sela longkhami ero awane ve talo a minister bantak nena ale khathon chu wamana chuan lo she chuakin longkhamin minister chu helna chok chuaka lalramaron kirle turin alo cha a wamana chu athin rimin thitura achung thu rel sakatumani ma se a unau pa chana chuan longkhami chu alo mu taya wangin wamana chu alo ngin saka longkhami ero chuan chiang takalo narin marki lal fanu ani thule alaka chuan bolhlopu atluk lo thu ashilta zek maya ma se chutia athin rim na te chuan mihur her lutuk chana chu ati phur zwal sauthung chuta wamana chuan lalani angin longkhami chu a unau pa chana ape a achhialo ten chana ru ma shwai lui antum chuan longkhami chu theito pinalo tangve a
Wama na chu na sataka an khumin adu dana rorel turin lal tak tak ani lo thuwa shila hlim taka a om ngai lo tur thu shilin a hairpin mangin lalma a chuan a inti hlum zui ta ngalani jindai ril ru chu ana in wama na chu a hongoi ngoya thune ina du luat na in mi tha tak po mi swal taka asiam thei ti le a mangai tak po ami huwa tak alani thei ti chu atak nge in a mutasi wama na chuan lal thu thleng adu luata mi tam tak nun na ala a tuna chuan minun rong le poisak nei lo ni to in jindai mangai le akyanga oma thlak lel thin em kha ani to alavani engti kong zong po in wama na chu a hongoi ngoya hunrem chang a mu vele tha tumin a beita ngal wama na chuan thei to pin alo indanga chuta jindai chuan a hairpin nen wama na pum chu zaifu in wama na chuan a in beng dai tir thei rama ma se jindai chu ala manga erenga wangin tha atum lova anu puirin om tak ni tura shilin a chua santani nima sela chu tak chu atluk chia na tur zo kania jindai le me chedang te chuan dui thiam kovin wama na laka chuan black magic manantuma tur chak tak siam nan wama na sam athisin le aleira te chu bela chuan an chung khoma dikna in swal na a ne theilawa wangin swal na chu swal na mangve ka ti chiat an tumani diklo taka wama nan lal thu thleng alu ania changin ram chung chu abuai nuai ani bera a unau pa phei chu adu amin aswal hle mi hausa te thil nei hlu ber te chu a chu sak mia mai thina abana chuan lal nu chin chia na ta tu nein jindai mingin thil thalo che sang ati kwal ta thina mi pui te chuan an lal nu chu an huat pha hle ani jindai chuan a en liam thei to lawa wangin wamana le minister ho ma a chuan engki ma report ta veka wamana po chuan a hnuaya mi te ma a chuan a unau pa thil ti chu angoi bo pui thei to lo ti sha in thlamuang taka rama kai shwai theinan a unau pa chu na vaklo tala shemna a pek nge chu angai don ani ma se chu chuan wamana pa chu ati thin rim hle a athutluk na siama wang chuan a ma zong ain an pa fa inkar chu a chiat pha ta hle pali sa boina tamlu tuk te awang chuan officials te chuan wamona lal hun chung chu arian ring lo hle a chuta chapa border pia lama om minister chu ngoi reng thei to lovin wamana le a chia hlo te pai thla a lalrama muan na thlen le chu atumani zankhat chu pali sa lun ru in wamana la kalung oilo officials te chu a hui khoma wamana le jindai te pai thlak dan tur chu ngai to in engkim chu ani dan tur ang taka le tir le antuma ti chuan le khalem siamin lal hne na an keng ta ngala lal nu jindai te khobula sai rual an pun khom chiam thu soin lal tharan nei lai taka ron omani awang chuan chu hmui ngil na entir tu ani thuan soya wamana chu alomin saiman tur chuan tho chwa atum ta ngalani apa chuan lal in chwa san lo turina rona ma se wamana chuan akal du thu soi tlatin chung assignment te chu officials te le aram mi puiteril runne nana manatumani jindai chuan chu hun chu wamana ti chiat nana hunrem chang tak ni doni na shia a wamana chu aram wana a azui viani chuan antur chak tak siam chu a intir theidon ni ina shia a tan yongin jindai chu anga itu hlemaya film khur tura cha molin engti kong zong ma a anun na hlan lo turin mitui nen angenani atu ka minister le apol te chuan rahman na tharan siama wamana te chu longpanga an kaldona wangin ramrikan na tur an thlen vele a lolam bun chu antuma ti chuan wamana le jindai te chu a hun taka an man to mai donani an chu a hun ron thlen chuan jindai in a mei te chu thu pe in afa pa chu tan yongi lo en kultir turina cha a nima sila arwa man angin thilakal tatlat lo wamana chuan jindai in thil tu mane nge aringa a himzok nan lal fa pa chu saiman tur an chuana a chuan shwai ve atumta a jindai chu arwa man na anga thilakal tak lo wang chuan aril ru a ha hle maya ti thei ani silawa wangin hunrem chang adap ngar angai donani chana chuan sai chunga chuan nuam ati ema wangin sipai then khat te chu haram noi lama akalpuya chuta minister chuan abi rukna hmuna changlo kapin chana chu athi zui ta ngal
chuti lain wa manale jindai te po chuan ramri chu an kan chep to a chuta jindain ame chu afapa la sang tura ati chuan afapa chuan alo du tlat lo maya an innor lu na lama adam doi bom chu arun tla chuak lol mai wa mana chuan thil dik lawa om ngei ringin jindai chu enadila dima sela chuti lai tak chuan an sipai pakhat chu lalma a tak chuan an ron kap ta pop mai chu vele thal chu mun tina chang arun thlok ta pop pop maya wamanan asipai te chu longti ding va tura shilin vaw kama chuan an tlan che ngala ma se minister le apol te chuan an ron dang ching ve ngal minister chuan lal fapa chumanin asipai te hnena chuan lal ina roi kir turina shila lal fapa chu lal thuthleng lu atu tur dik ta kani awangin aza hle ani ti chuan lelam chu an in be chun zom ta ngala wamana chuan asipai te chu an tlim jok ti hria in a hlau thong ta hle chuta lal fapa chu tal chhuakin anu bula awatlana chu vele wamanan lal fapa chu minister vona na mangin an ngun nam chu da thaturin a shila ti chuan jindai chu sakor chunga chuan tirin lal fapa chu minister nena a the pheya jindai chu atlan bo pui tani chu vele minister po chuan lal fapa chu asipai te kuta da in wamana te chu an zui ve ngala revak lowa an sakor kalsan chu va mu in an kehniak po chu an mu boka vantuai thak takin ro ron sur thut chuan an kehniak chu ati bota dai mai an omna atanga hlavak lo puk chunga wamana le jindai te chu an birua wamanan atuk zinga let le a lal thuthleng lak let atum thua soi chuan jindai chuan du tok turin angena an pahni a thil swal an ti tam tok to thu soin thu phachoya an swal man peturin minister chu akawa nima sela a au thom chu ro suri in a hlia khu awangin minister chuan a she theilawani wamanan aka hupna atanga tal chwa atum nalama atur bom chu aron tla chuak le a wamana chuan turani ti chu sha in manani rola an man ve ngal tur thu jindai chu ashilani jindai chuan achunga thleng tur chu a shelok veka ma se chulal nun rong tak chu chwa tira tum to lo wamana thin rim le ril runa chu a zo vekani bera jindai tur ken chu chu sakin ti luin na ina intira ma se maktak main jindai taksa a chuan a thok ta tlat lo chu tur chu wamana taksa chawa thok thei tur le midang that theilo tura an siam hi alo ni a jindai chuan abul loka brick chula in wamana chuna takena chua pu ka chang chuan atlan chwa santani nima sela minister le apol te chuan an lo na chang renga jindai thil ti swal te chu puangin athin rim hle jindain in soifia atum na chu tu ma in an ngai thlak saklova chuta wamana po chuan atal chuak theidon lo ti hria in beile turin pu ka chang chuan aron chuak veta a nima sela aral be thiam na chu anep ema wangin relote a atlom tamaya ti chuan minister chuan wamana le jindai te chu arwalin athattani jindai thi na chuan tanyongi chu atina in ake chevek ani bera aluma a chuan thingthi in atap na sahle jindai chu ahmanga ile anun thlak danglam tu ani a ahmel mu tur chu om to don lo ma se athin lunga chuan kumkhwa in acham reng to don ani he drama hian thune cha ka tui halna chuan duam na le poisak nei lo na te thlenin mi thatak po minun rong taka achan tir theizia atelang chiang hle a chutiang che chuan diklo taka thil ti chuan topna du om lawa nei zel thin ti sha in mani phak to ka mason tum chung zel le chan to ka lung oi thiam zir chung zel si in malam pan cha uchau kan tum thar le cheu don nia